Rau thlaleng Zan a lo ni a, khawhar leng khawm tur nula leh tlangval chu an kal zung zung a, pathlawi ding lian an khuangpui a chang a, Pu Zira'n hla a la a, nula Thanpuiin hla a hrilh a, thalai thi a ni bawk a, lengkhawm pawh an thahnem hle a, lengkhawm hruaitu lo ding a, Pathian hnenah inhlanna an nei zuah chuan thu tlem a sawi a, zai chu an tan leh dawn ta. Hla thlan theih an tih vang chuan kil khat a lo thu ve reng pa pakhat chuan, Ka va ngai em, Lalram ropui tih kha aw a rawn ti a. Pu Zira chuan ki dik tak mai chuan an la ta a. A hlaiin a zir nge, a thlangtuin a zir ni zawk dawn, an sa tui ngei mai le. Zan pawh lo rei dawn ta, zan hmasa lamah an lo tal chau deuh bawk nen ban lam chu an hnaih dawn ta. Lengkhawm hruaitu lo dengin thu tlem a sawi a, chutah an tawngtai ruala an bang ta a ni. Khawhar inriak tur chu an rawn inpu lut zung zung mai a, mut pah chuan titi ngaihnawm tak tak an vawrh a, Siama thil sawi chuan an beng chu a verh kher mai le. Mahse a sawi tha duh vak lo va, inriak ve dang te chuan, U Siam, zual kova i rawn thlen hlimah kha chuan i chalsam pawh kha a phir chho tha khawp mai an ti a, an nui deuh dar dar mai. Siama chuan, E khai, luai te ang phei chu ni ulang chuan a ti a, sawi chhunzawm duh lovin a nui kur kur mai. Luaia chuan mai mai a, keini lang zawng, hmanhmawh tho mai la, ka chalsam thlawk khawp khawp chuan ka tlan chhe lo tawp ang lo ti a, an inkap an inkap mai bawk. Siama chuan, Tak takinah mak ka tih deuh mai chu, kan riah luh nia Lura sakap kan han hmuh dan kha ni, a thu. A thi zawi der hian kan han hmu a, ṭhel satliah chu ni se a rawn nuih deuh mai ka ring, kan han thleng chho te kha a hmel kha dik lo. Sangpuia pawn mi rawn melh zauh a, a hmel awm dan kha hlauh nei hi ang ka ti tlat mai a ti a, mahse Lura chhungte tan ngaihthlak chu an awm dawn lo em avang chuan a sawi ṭha duh ta vak lo a ni. Hun a liam zel a. Lalpian hun champa phak pawh lo hnai leh ta. Tu pawh mai chuan an hma lawka Christmas lo thleng tur chu an nghak hlel theuh mai. An titi ber pawh ni tawh ni. Vengthlang lamah hian nupa reka khawsa Pu Hanga te nupa hi an awm a. Zankhat chu Pu Hanga phur chu a chhuak a, an tep chu rawn khai chhuak a. Siampui Christmas hla, cassette leh midang dang zai chu a rawn keng tel bawk a. Kawngpui dung zawhin khua chuan hel dawn ta a ni. Zurui thenkhat leh tleirawl hawk lak mi eng emaw zat nen an kal ta dul dul mai a, hlimna ni ropui chu a eng, zantiang hi kawl rawn a liam tih hla chu an lampui mup mup mai. Chutah an hlasak chu tawp a, kum sul lo vei hian kan nun mawi hun tha tih chu a rawn ri leh ta. Lungleng mi tan chuan han lampui ai mah chuan Chhawrthlapui engin ral khata ramngaw chhun pawt ruih chunga han len der der mai chu a chak awm zawk mah awm e. Ngaihtuah chu ti tamin lunghlui chu a va han ti leng dawn tak em. An hlasak tawp lam, nunhlui ngaiin kan her, hmanlai kan ti vawng vawng tih an han sak lai phei chuan Sangpuia pawh a tling ve er a tling ve er er hial a ni. A chhan chu kum dangah pawh hetiang hian Lura te nen hun an lo hmang ho tawh thin a, khualah a vawt vur mai tawh leh nghal. Chutih laiin Kohhran Thalai zai pawl ho chuan kum sul liam hnu kan nun ngaih lai tho leh thin tiin Kohhran upa inah an lo ri ve thap thap mai bawk si. Urlawk zan a rawn thleng a, inkhawm banah chuan tlangval Luaia chuan a bialnu nuthlawi Zikpui chu sikul tlang lam panin a kuah chho lawp lawp a. Sikul chhung thim ruih maiah chuan thu dunin an ti ti sep sep mai. Luaia chuan, Ziki, hei leh chenna hi kan inzui ve tawh a, kum thar lam chu kan innei ve tawh mai dawn em ni ang? a han ti a. Zikpui pawh chuan, I thu vek alawm, mahse heti mai hi ka ni a, i chhungte hian mo atan min duh tak tak dawn em ni? Inthlahrun hmel zet hian a han ti a. Luaia chuan, Ka chhungte pawhin kan chanchin engkim hi an hre vek tawh asin. Ka pa phei chuan, Kum thar veleh ah palai kan tir dawn a nia, a ti hial tawh asin, a han ti a. Zikpui chuan, A no thei ang ber tur nia hriat hian Luaia chu han melh a. Luaia phur tawh lutuk chuan dawhkan chungah chuan a nam thlu ta ruai ruai mai le. Hlim leh nuam taka hun an hman mek lai chuan sikul chung rangva chu a rawn ri ta bur mai le. An phu dun nasa lutuk a. Thla neih phei zawng ni se lang chuan an thlawk chiang ngawt ta ve ang. Rang lutukin an tho va, midang awm hnaih leh hnaih lo pawh ngaihtuah hman tawh hek lo vi. An tlan hlawk hlawk mai a, lengkhawm ban fel hnu deuh lawkah in chu an thleng ve ta a ni. Kum hlui thla zan a ni a, halpuah chu a ri thuai thuai reng mai. Zan a rei telh telh a, a ri kha tawlh tawlh mai thung. A ri chhuna chu a ring telh telh mai bawk a, nula leh tlangval tlaivar pawh khawva rual velin in lam panin an haw sang sang tawh hlawm. Zonuam khua pawh kum thar hman an la kham lo deuh nge ni, Kohhran tin deuh thaw te lengkhawm zai thawm chu a la ri tluk tluk mai hlawm. Chutih laiin pasal tha thenkhat chu kum thar chawhmeh zawngin ram lamah an inzui liam thluah thluah mai bawk a, an phur hlawm ngei mai. Anni hi Sangpuii te va intihpalhna lama va ram chhuah tum an ni a, Sangpuia leh Siama erawh an tel duh ta lo va, ram chhuak zinga pakhat chuan, Siama te kah theih loh kan va kap ange, an ti salh mai a. Siama chuan engtin mah chhang let hran lo va, a rilru te tein in la hria ang chu a ti ve mai bawk. Zankhat chu Siama te thian ho hi Rengpui te in an leng a, Siama te thian zingah hian Tawntea tlema mihui phai lam deuh an tih chu tel ve a, Rengpui hi a ngaizawng thei ve hle nghe nghe a ni. Mahse Rengpui hi chuan engah mah a ngai ngai lo va, amah vengtuah a ngai mai thin zawk a, Tawnte hian Rengpui lehkha tur te hi a ziak kur ve ngei nguai zel a. Rengpui hian Siama chu a chhiar tir leh thin a, an nui nasa thei khawp mai. Lenghnawt ar a la khuang lo deuh tihah chuan Tlangau chuan Rengpui te kawmchhak kawng kawi tang chuan Khai khai khai, lo ngaithla theuh ro khai. Pu Biak zinga thian nu, Lungsen khua zin chu khawsik avangin a rawn haw thei lo va, a zawn turin laktu zingah mipa zawng zawng kal vek tur a ni e, tiin a rawn au ta lang lang mai. Au zo chu Tawnte chuan, Chawhun a ngai em? tiin a lo chhaih hman pek a. Tlangau pa chuan, Tawnek, i duh leh hun ta che, a rawn ti a. Rengpui inlengte chu an nui kur kur mai hlawm. Zan a rei dawn ta, lenghnawt ar a rawn khuang tihah chuan Rengpui inlengte chu an ṭin ta. Hawn kawng, veng leh veng inrin a, inawm lohna lai an thlen chuan an zai tuar tuar mai hlawm. Chutianga uar taka an zai uar uar lai chuan kawng chhak atangin lunglen hmel tak mai hi a rawn lum a, an hnung lamah chuan a insawri ta dup mai le. A then chuan an lo hre miah lo a ni awm a, a hnung lama mite chuan an han leh hawi zawk a, engmah phei chuan hmu hman lo a ni. An han chhun kual pap pap mai a, chutia lei tawlh thawm ni awm tak hi a rawn ri thla ta hum hum mai le. An ngaih chu ngam ta ngang lo va. Thawm hre lova zai duar duar ho chu an va tlan pel ta fua fua mai chu an thawm chu a tha tlut tlut ngei mai le. Tawnte pawh a zai uar pawl ah tang a, chutianga thiante an han tlan tak thut ah chuan tlan ve tumin tlan chu an khaw ve ta phut mai a. Mahse a ke lo chhep sual nge ni a tlu ta khawp mai. A thiante lah chuan hre tawh hek lo vi. A him tawk ni an hriatna hmunah thaw hlawi hlawi chungin an ding khawm ta a, an han in en a, Tawnte chu a lo la awm ve lo a lo ni. An va let leh a, an tawk tawh mai lo. Sihal chu a rawn u rai rai a, chutih lai chuan an in en hrak hrak mai hlawm. An zinga pakhat chuan, Tawna tin an au vak vak a, midang pawh chuan an au ve ta sup sup mai. A ei ta mai si lo. Thawm an hriatna lai an va thlen dawnah phei chuan an ri sawt hle mai a. Kal hmasak chu an duh loh tlang nge ni, zunram chu an inthiar chhawk sek tawh mai ni. Zunram thiar tur e ti lo chuan rei phei zawng an ding khawmuang ngai lem hlei lo va, an han zung deuh vat vat a, chutiang an zawn lai chuan midang rawn tlan thawm ni awm tak an hre leh ta. An inau thawmah an rawn harh anga an rawn zawnpui dawn a nih an ring ber a, an lo chang thap mai. Mahse, rawn thlenga hmel thar han hmuh tu reng reng chu a awm bawk si lo. An inmelh hrek hrek mai a, an hriat loh hlanin an lo inhnaih tiau tiau mai hi lo ni. Chutah tap thawm ni awm tak hi an hre leh ta thut mai a, tap thawm an hriat rual rual chuan chu an ti a, an tlan chhe leh ta vak mai. An mizawna ber pawh chu engtin nge awm pawh hre lo chuan an tlan let leh ta chu ni a. Mahse, thiante chutiang a han kalsan ngawt chu ni thei a an hriat si lo vang chuan an in lam te va en chhin ila han ti a, an va kal leh ta a ni. Tawnte te kawt an kal lai chuan tawng ri chu an hre ta a. An han ngaithla chiang a, amah Tawnte tawng ngei a lo ni. An han lut chu Tawnte chuan a khupilah hian tel chu a lo hnawih mawlh mawlh mai. A thiante chuan, I rawn tlan ve rengah kan ngai che a, sawtah kawnah khan kan ding a, i lo awm si lo va an han ti a. Tawnte chuan, Ka tlan chhe tur, ka ke ka chhep sual a, a na rauh khawp leh nghal, ka tho mai thei lo va a ti a. A thiante chuan, Engtik lai nge in hi lo va thlen a an ti a. Tawnte chuan, Chutia in tlan liam ta tihah khan ka tlukna chhak atangin lunglian deuh mai rawn lum thla ni awm tak ka hria, ka tho mai thei si lo va, ka thi ngei dawn a nih hi ka ti hman tawh a ni. Ka tih ngaihna hre lo chu ka bawk khup thlawp mai a, mahse a reh ta ni mai hian ka hria. Mi rawn pawm tho tu ni awm tak an awm niin ka hria. Ka harh leh chuan inchhungah ka lo awm daih tawh a, a ti ta mai a ni. A thiante chuan mak an ti ta em em mai a, awi lo dawn chuan an aia tlan chak bik an ring mang si lo va, chu bakah khawiah mah han tlan pehna tur chi kawng a awm bawk si lo. Eng pawh ni se i rawn thlen theih chuan a lawm awm e, kan va haw tawng e, mi bo emaw kan ti hman a, an ti a, an inmang tha ta a ni. Inrinni tlai nia ram chhuak ho pawh an rawn haw thliah thliah mai. Mahse, vahrit pathum leh sakhi pakhat bak an rawn hawn ta bik lo a nih chu. Zanri eikhamah chuan Pu Khuma te inah tlangval thenkhat chu an thu kawm ṭaih mai a. Pu Khuma chuan, Chu, kan ram chhuak ho chu eng an ang vak bik na nge? an ti a. Chutiang an sawi lai chuan a ruat a, ram chhuak zinga mi chu a rawn lut ve chiah bawk. Pu Khuma chuan, Ruata, in va hlawhtling vak na nge? a lo ti a. Ruatana chhan hmain Sangpuia chuan, Sawlai saw mak lutuk, sahnu a chiar hneh thin teh reng nen, thawm hriat tur pawh awm ngai lo reng reng a lo ti a. Ruata pawh chuan, Nia, a mak ang reng ngawt mai. Keini tak kha chuan thawm kha kan hre tam mah mah a, hmu erawh kan nei lo thung a, a han ti a. Pu Khuma chuan, A va han mak ve aw, hetiang hi kan khawchhe vel ramah pawh hian an sawi ngai lo khawp asin mawle, an sawi duh lo mai mai zawk nge ni a lo ti chuar chuar a. Sangpuia chuan, Kan va kal ve tumah pawh khan a thawm kan hria, hmuh tur pawh an awm ngei a, kah tur erawh an awm lo va ni a ti a, an nui deuh hak mai. Ruata chuan, Kan riah luh zan velah kha chuan kan han inbeisei ve khawp kha a nia, a sawi lah kan sawi tui. A tukah kan han vak tan a, kan hotupa Pu Nguna phei chuan fiamthu ti tak deuh hian Saki Sakhi pawh kha kap mai duh su min ti hial kha a ni a, mahse hei kar tluanin kan riak a, Sakhi pawh thei tawpa kan beih ngial hnuah a tuai pakhat kan thal thei hram chauh a ni a ti a, a nui leh dar dar mai. Pu Khuma chuan sa dang hmuh in nei lo hrim hrim a mi a ti a. Thiante kha chuan sanghal an hmuh thu kha chu an sawi ve a, mahse kahna chi pawh ni lo an ti zel a, an hmu hla deuh thin a ni ngei ang tiin Ruata chuan a lo chhang a. Sangpuia chuan, Kan riahna kha chu in va hmu kher lo mai thei a, lui bula riak kan nih vang nge, thawm hriat tur neuh neuh kha chu a tam khawp asin a lo ti ve leh zel bawk. An titi a tui dawn tan a, Lenglen ar a rawn khuang a, Chutih lai chuan Tawnte chu bai deuh suih suih chung chuan a rawn lut ve hlawl mai. Siama chuan, Tawnte, nizanah khan engtin maw i awm a? a lo ti a. Tawnte chuan, Kawng chhak atangin lunglen hmel zet mai hi a rawn lum nui hian ka hria. Min del ngei dawn a nih hi ka ti ran ran tawh a ni. Ka ke la nat avangin ka tho mai thei si lo va, ka ti ngaihna hre lo chu ka bawk khup tawp mai. Nangni lain min tlanchhiat san vek bawk si a. Chutia ka bawk khup chu Tuemawni hian min rawn pawm tho ni mai hian ka hria. Ka han melh leh chuan kan kawtah ka lo awm daih tawh. Mak ka ti ang reng khawp a. Ka mumang nge mawni dawn le aw ka ti a. Ka mitte hi ka nuai ka nuai mai mawle a ti a. Ruata chuan, Tak tak em ni kha kha, infiam thu mai mai maw ka ti a. Chawi lai khan ka nun a sawi a, engte vakah ka lo ngai lo va a rawn ti ve a. Sangpuia chuan, Tak tak ni e mawle, a mak ang reng khawp mai a lo ti ve ringawt bawk. Tawnte chuan, Rengpuite inah chuan ka leng tawh nguar ang a ti a, an lo nui dar dar mai bawk. Tunah chuan lo pawh an va zo leh tawh a, an lo va pawh a inchap char leh ut tawh mai. Hna tul em em awm hek lo le. Thenkhat chu chak khai lamin an zin chhuak a, tui lam leh zo lamah chawhmeh zawngin an tei suau suau mai bawk. Nula ho lain thing tuah i lo fahran chhe khawl nan an lo hmang ve bawk a, khua chu a lum tan tawh vangin naupang ho pawh. Lui lamah chuan an inzui liam dam dam reng mai. Ni khat chu khua chu a thiang tha vawl vawl khawp mai a, nula thing phur tur tlangval thenkhatin an zui a, ram lam panin an inchhawm liam hnak hnak mai. Mipa naupang ho pawh Nghadawl lui lamah nghate leh chakai i lo fahran man tumin an liam thla dam dam mai a, fere san a lo ni a, vengthlang lamah chuan arpui tui lai hi a dawk dawlak loh lo mai a, chumi chhawn tur chuan pitar pakhat hian buhpho ven pahin la chu a her ri ruai ruai mai bawk. Thalai tu vak mah inah an awm lo va, a reh hian a reh tlawk tlawk a ni ber mai. Chutih lai chuan mipa naupang thenkhat hi khawdai lam atangin hlo nei tih hriat tak maiin an rawn tlan chhe haw chawn chawn mai le. A then phei chu an tre chel chul mai bawk a. Veng hmawra a rawn awm nu pakhat chuan a lo au va, naupang ho chuan hlauh hmel tak mai hian tu emawni saw laiah sawn hmel chhe deuh mai a awm, a rim pawh chhe lutuk an rawn ti mai a. Chu nu chuan va tlan haw vat rawh u. Inchhungte va hrilh vat ro a lo ti a, naupang ho chuan tlan zel a, tap per pur chung chuan Pu Khuma te inah an lut ta diak mai. Nakinah chuan pa pathum hi an fate rawn tih thaitu va zawng rilruk pah chuan khawdai lamah chuan an va kal ta. Khawdaia bawngbawn a then an va thlen chuan tumah hmuh an va nei tawh lo va, an zinga pakhat Pu Tawia chu a va kal hla leh hret a, chutah thil hmuh chu mak a ti ve bawk a niang, a phu deuh dawr mai. Eh, tih pah chuan a thiante awmna lamah a let leh dawr mai a. A thiante chuan, Enge ni ta? an lo ti thuai a. An va inchian lak chuan thlangra tiat vel hi lei chu a lo kaw hun mai. A vung hmuh tur lah a awm lo va, a bel em em mai lehnghal. A va kal hmasa ber. Pu Tawia chuan, A kua kha, a kua kha a lo ti a. Anni chuan an han bih pawn engmah hmuh an nei lo va. Mahse, ma kan tih tak em em mai chu tun hma awm ngai a ni lo chu thu hran ni se, tun hnai maiah pawh tuman a awm thu an sawi ngai lo va. Naupang hian helamah hian sephung laiin an kal ngai hmuh thu sawi a awm ngai hek lo a ni. Zan khat chu Pu Khuma te inriak Zualpui thi tang khan tlangval pali nga vel chu an riak zui ta reng a ni. Tlangval te chuan vengthlang nula hmel chhe lo deuh tak mai Pui an rim a, Pui hi hmel tha tia sawi tur ni lo mah se an inchhungkhur leh dinhmunin a zir em avangin Zonuam khaw nula ah chuan a sawi kai ber te zinga mi a ni a, tlangval amah rim thin tute pawh a tlangpui chuan Kei ka nih intichin deuh tha an ni ve thin reng a ni. Zan khat erawh chu chung tlangval rual zingah chuan vengdai fem a awm, hmeithai fapa fing ru tak mai, retheihna avanga zirna chhunzawm thei lo, thil tak tak tih ngaihchanga tuma tluk loh, ngawi chawi tak si, hnuna, lai hnuna hi tel ve a. An dinhmun an hriat chian em avangin mi zingah thawmna zawngin a awm ngai lo va. Mahse, chu an dinhmun hre ran chung chuan a thiante ngei pawh hian an fiami nula bulah chuan an dinhmun chhe lai han pholan sak hram chu an tum thin a ni. Pui chu fingin a fel bawk a, a rimtu tlangval te pawh kawm bik nei lovin a be tha em em vek mai a. Tawkfang an thut hnuah chuan Pui chuan thingpui a rawn sem ta. Nuna chu a daih ta tlat lo mai le. A thiante lah chuan, Ani hi chuan a in ve ngai lo. Nula rimnaah hian a in ve zeuh zeuh a, a thlum phei chu an han ti a, an nui dar dar mai. Pui chuan, No dang kan la chhuak leng e, i no bik te chu ni thei nang a ti a, thingpui chu a rawn pe leh ta. A bul chiah thu tlangval har deuh tak pakhat khuala chuan, Khawi maw, a thlum bik lo maw tih pah chuan Nuna thingpui chu a rawn kawm zauh pek a. Nuna chuan, I ho em mai a a ti a. A no chu a dah sawn ta daih mai. Midang ho chu an lo nui kur kur mai bawk. Khuala pawh tirah chuan nui kur kur mai a, a hnuah chutianga michhe daih kil kara awm mai pawh ni lo, chuta karah hmeichhe fa leh nghalin a a han kam khat ve khang lang chu a tha chu a na leh hnuhnuh a. Hnunek, engmawi sawi a? Nang ve tehlul khan kan thla khat lak luh pawh in kum khat lak luh hian a phak dawn em ni? a ti ta mai le. Midang chu an ngawi ta thap mai a. Pui chuan, U Khuala chu i ho em mai e, i thiam lo a nih kha, a lo ti a. Chuta chinah chuan Khuala chu phung sa ser sem ang mai hian a phun ta nuah nuah reng mai a. Lenghnawt ar a khuang thliai thliai a, tlangval ho pawh chuan ṭinzai chu an rel ve ta hlawm a ni. Khawlai an kal lai chuan Khuala chuan, Lai hnuna mi tih dan kha ka rilru na tlat mai a ti lung lung a. An hnung lawka mahni chauh a kal lai hnunah chuan khuala thusawi chu a lo hre phak ve reng mai. Mahse, engtin mah chhang let ve duh lo va, an dinhmun hre reng chung leh ngaihtuah ran chung chuan a thiante chu a pen bosan ta daih mai a ni. Luai leh Ruma te nula rim haw pawh thaw hlawp hlawp chungin an riahna inah chuan an tlan lut rawk rawk mai. Pu Khuma chuan lo ngaihven vatin, Enge ni leh ta? a lo ti nghal sawk sawk a. Ruma chuan, Saw lai tuikhur kan rawn pel dawn lai takin lungthilin min rawn vawm a, kan han vawm let ve dawn a, kan vel chu a ri ta sung sung mai. Chhan let chiah kan ngai lo va. Kan rawn tlan haw ta mai a nih hi, a ti a. Pu Khuma chuan, Sawlai tuikhur saw in sawi teh chuk a, a ti ban chat chat mai. Tlangval pakhat chuan, Hmana an hmuh pawh kha hmeichhia tui kang nghak satliah mai chu ni lo, Ruatana sawi danah phei kha chuan hmai a lawi pawh nei lo a nih kha, a lo ti zauh pek. Mutna an siam a, an muhil tan tihah chuan inhnuai chu a ri khet khet mai. Sazu chu an chik ṭat ṭat mai bawk a, chutah ar chu an han ṭik leh dial dial a. Pu Khuma chu rawn tho ṭham ṭham mai a, thawm erawh a la nei mai lo va. Chutah pakhat chu a rawn thlawk ri phurh mai a, an dawkdawlak ta sup sup mai le. Tlangval ho pawh an rawn harh leh a, Pu Khuma pawn chhuak chu an rawn zui ve vat bawk. Pu Khuma chuan, Kha, tunge ni? Ka i duh em? Engvang kan ar rawn khawih ngei nia? a ti khur khur mai a. A tawng thawm chu thenawm ten an lo hria. An thenawm pa chutiang an tawng ta mai chu a ngaihthat thlak lo bawk nen an rawn tho ve phak phak mai hlawm. Pu Khuma chuan, Sange mihring ni, ar chhiar hnuaiah hian ka zuk hmu a, a tirah chuan ka zuk hmu thiam mai lo nghe nghe, pawna ka chhuah khan che sawn zawk hi ka hmu hman a, mahse khawi lam nge pan ka hre hauh lo mai, a ti ta a. Tlangval thenkhat chu an phawk hrang mai hlawm. Zanlai a pel a, thlaral lam tawh chu khawhar hmel takin Vanzawlah chuan a eng vawl vawl mai. Lai hnuna zunzung tur chu luhkapuiah ding vang vang mai a. Tlak lama thla eng khawhar hmel tak mai chu a dinhmun nen chuan a inang reuh a inang riau te hian a hria, a thlir zui ta vang vang mai. A tawp ta. Tuna ka rawn sawi tur hi a tak ngei a thil thleng a ni a, buaina awm lo nan veng hming leh mihring hming te hi tih danglam vek a ni a, hemi vang hian phuah chawp a ni lo va, a tak tak a tawn ngei a ni e. Kei hi intihmualphona mah ni se, ka nu leh pa hi an inthen a, nikhua ka hriat hma daih tawhin a ni. A awmzia berah chuan sawn tihna ka nih mai chu. Ka nu leh pa te hi an innei ve ni mai a, heng kan sawi deuh duhna chhan hi a awm a, inngaithla zel anga in lo hrethiam mai ang chu. Kan khua hi thingtlang khaw lian ve tak mai a ni a, Kan veng hi kan awmna lai bawr hi veng lai a ni a, kawngpui thlang hmun zawl zau nuam tak mai len hnihna awm kan ni a, kan veng hi veng lai ni tho mah se kawn zawl veng kan inti bik thin a, in sawm atanga 20 vel kan awm ve a ni. Kawn zawl vengah hian Ka nu leh kan indawt chiah ami kan kawmchhak nula hi an inkawm ngaih em em a, naupan tet lai atanga inkawm an ni a, vanduai thlak takin sawn a pawm ta hlauh mai a, a pa hian nei duh lovin amah hian a enkawl ta a ni. Ani nen hian kum thum velin kan inthlau ang. Naupawm na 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 chu ka nu nen pawh an inkawm tam pha. Tukhat chu Aizawlah zin an tum a. A fasen pawh chu a hruai ve nghe nghe ni. Vanduai thlak takin an chuanna motor chu a accident palh ta hlauh mai a. Ka nu thiannu hi ka pawh chhawn lovin a boral a, a fapa erawh hi chu mak tak maiin a dam chhuak ta hlauh mai ni. A dam chhuak mai pawh ni lova, inhliamna engmah a nei lova, a kaw chhung lamah te fel lo te awm ang a an han ti a, mahse engmah that lohna a nei lova, a puitling hnuah thleng hian Insawiselna engmah a nei ta lo va ni. He thil hi a mak khawp mai. An chuanpuite zawng zawng kha thi leh hliam serious tak tak an nei laiin a ni engmah na lo hi. Kan sawi tumah lut dawn tawh ila, hetianga ka nu thiannu Zami thi hnu UMA zan pawh a zo tawh. Kar khat chu pel tawh ang tihah chuan ka nu hian a thla chu hmu ta a nih chu. Han sawi zau leh lawk ila. Tun hma kan inthiarna kha chu Zopa ekin a bang dap, a kawngka pawh puan te, buara te an khai mai thin kha a ni a. Tin, inthiarna hi kawmthlang in atanga kal deuh hlek ngai khatianga awm a nih thin kha. Tunlai angin inchhunga inthiarna a la awm lo va, pawnah kawmthlangah a ni deuh tlangpui a nih kha. Kan inthiarna pawh hi kan kawmthlanga awm a ni a, kan inthiarna ep chiahah hian vawk in a awm thin a, kan inthiarna atang hian vawk in hi lang thei vek a ni. Ka nu hi huai ve hrim hrim a, zana inthiar chhuak chu amahin a zuk inthiar mai thin a, inthiarna kawngkhar i ti mai ang, puan kan zar pawh chu khar duh lovin a thim tho a tiin a hlim kang a ni. Hemi zanah hian full moon chu ni lova, mahse thla chu a eng ve rei ruai a, chutiang a inthiar chu a inthiar zawh tawh lampangah chuan a thiannu Zami chuan thu tung chunga a khup a kiu nghatin a kut phah chuan a khabe dawm hian a lo thli reng mai ni chu an inen dun reng mai a, Zami chu a nui sei sei a, a ral ta riai riai mai ni chu. Ka nu mak ti lutuk chu ham haih a, a harh chhuah meuh chuan a rang a rangin in lam a rawn pan ta a ni. Hun te kal ve zel a, a fapa pawh hi tlangval a ni ve tawh a ni. Zan khat chu fapa chu bo va, chhungkhat leh thenawm khawveng te inpunin kan zawng a, ani hi inah haw loh zauh zauh te hi ching thin a, a cousin te inah te, a thian te inah te hian a awm bo ve leh zauh thin a ni. Hetianga kan zawn pawh hian a thiante leh cousin te inah a awm si lo va, a ni hnihna vel a ni ang kan zawn hun hi. Ni hnih vel ka zawn hnuah chuan ramhnuaiah inawk hlumin kan hmu ta mai nih chu. A ruang pawh hi a rim a lo na tawh viau mai a, police lam ten an endik zawh hnuah chuan kan inzawn haw a, a ni la la hian kan phum ta nghal a ni. A intihhlumna chhan leh a thinrimna awm a neih kan hre lo va, lehkha nut chhia lah a nei si lo. A thi kan vuai atanga a ni lihna vel a ni ta ang. Ka zan leng chu ka leng tui deuh nge card te kan deng a, carrom board te kan khel bawk a. Ka haw meuh hi chuan zanlai dar khat a ri tawh a ni. Kan veng hi leng hnihna a awm ka tih tawh kha. Hmun fal deuh lai ka thlen chuan mi pakhat hi ka kalna turah chuan a lo ding a. Zu rawi zan zung emaw ka ti mai a, ka kal zel a, ka hnaih zel hnuah chuan kan mitthi chu ang ka ti ta riau mai le. Ani hi chair lampang sapan ve tak mai a ni a, a sam hi a dar chen vel hian a zuah ve a ni. Hlauhna pawh ka la nei chuang lo va, ka lam chu rawn hawi ta. A rem ang ngei mai chu lo ni. A damlai hmel ang chiah a ni a, han hlauhna tur chu awm lo mah se, mitthi tawh tih hriat fahran mai hian Chutiang zan rei tawh a han hmuh chu Tirila chuan mi chu fan a, tha te chu a khur ve dar dar mai. Min hlau vel elo, ka nu leh i nu kha an inkawm ngei a, ka nu thih pawh khan i nu hnenah a inlar a nih kha. Kei leh nang hi pa tel lova nute chawi len ve ve kan ni a, ka nu angin i bulah ka lo inlar ve a nih hi, mahse min hlauh aia a ti a, min insiam chhiat khum ta mai a nih kha. A ruang kan hmuh lai taksa puam te, tui far te leh a rim chhe em em te kha chu ka la hria. A ka reh kuai bal a, min insiam chhiat khum kha chu ka thisen hian a zo ngang lo a ni ang. Nikhua ka hre ta lo va, ka harh leh chuan ka khumah ka lo mu a, puan huin ka chalah min lo dep a, chanchin kan zawh chuan Pu Hlira zan zungin min lo hmu a, midang pawnin min lo buaipui a, ka khumah min lo zawn a lo ni. Hetiang nikhua hre lo a kawm lai hian Rema hming hi ka lo lam ngun hle ni awm e. Min buaipuitute pawh chuan thil awm dan awm ang chu an hrethiam a, min zawt zui ta bik lo a ni. Tlema bengvir zual tlem tih loh chuan hetiang thil lampang hi chu tawna chak awm lem loh khawp mai. Intihuai tak tak te pawh hian tawng selang zawng an tiril chu a khur ve tho vang le. Tawn nawn leh hi ka chak lo khawp mai. Tawka dil by BG Tluangtea Kan naupan lai ti mai ila kum 12 vel bawr chu ka ni ang. Lui kalna tur nei hnai ve ta lo chu sikul chawlh lai kan lui kal ve na hmun kha chu Eden thar mawng lui eng lui nge hming tih pawh ka hre lo chumi leh Chite lui hi ni deuh mai a. Chite lui hi kan kal tam viau mai a, ramhlun nawt thlan mual atangin kan kal tlangpui a, a khawk rawk deuh. A chang chuan ramhlun veng thar atangin kan lut thla a, lui dung zel chin kan zuk pawh a, naupang te kan la ni a, li zau lai kan kawng chin vel te chu khuah belhin kan awm chin velah kan khuap tling a, panlai nun kan chen ve hle thin a ni. Chite lui hi am veng mawng sahuan hlui penna hemi vel thleng hi kan zawh tlangpui thin a. Sahuana keite te, savawm te, hauhuk te, arawn leh ramsa dang awm te kan en pah fo thin a. Tawka dil ka tih tak hi ramthar veng mawng zawn vel emawni hi a ni awm e. Mahse, lui dung zawh thlak chuan veilam. Falkland hnuai vel bawr hi ni hmel ta viau mai a, a dil kamah hian huan thlai siam Gorkhali nupa an awm thin a. Kan kal fo na thin a nih avangin kan tlang nel a, meizuk nan te kan hmang thin a ni. Nikhat chu lui dung kan zawh thlak lai chuan khua chu a rawn dur khup khup mai a, lui hnar lam bawngkawn ramhnun lampang vel kan han thlir chho chu a lo thim khup mai le. Naupanga thu chang Sabereka khuang kaih te kan hlau nen lui dungah chuan chak tawkin kan tlan thla a, tawka dil bul thlamah chuan kan lut ta ngawt mai. Tumah an lo awm lo va, kan tlang nel tawh nasa nih avangin mei te kan nun a, kan in ai lum a. Chutia mei lum bela keini naupang panga kan thut lai chuan pawn lamah chuan tui so ri ang deuh mai, ri deuh bawrh bawrh hi kan hria a, kan ngawi dak mai. Kan rilruah chuan Sabereka khuang kaih ngawt mai chu a awm a, ruai erawh a far fup fup chauh a ni. Chutianga rik ber ber reng takah chuan kan inthu rual a, thlam kawngkaah chuan kan han dak a, kan rin lo lam daih zawk tawka dil chu a lo phul but but mai a lo ni. Mak kan ti hle mai a, kan thlir reng mai bawk. Kan inngheng chiang mai hlawm a, chutianga kan thlir reng lai chuan tuiso phul chu a rawn sang thut mai a, a hniam leh thut mai a. Chumi vanga tui per chuan thlam chunga kei thlam chhunga keini dingkhawm pawh chu min rawn theh per thawt nghe nghe a ni. A dil leh thlam inkar hi meter 30 vel chu nih ka ring a, a then chu an tre tuar nghe nghe. A mak kan ti hle mai a, a hnuah chuan dil chu a pangaiin a cham leh put mai a, kan la nau deuh bawk a, kan khur ru dar dar mai hlawm a ni. Darkar khat vel a liam hnu, lui hnar lam a en deuh hnuah chuan hawn zai kan rel a. Tawka dil hel da da chung chuan thlam atang chuan kan chhuak a, kan thil tawn kha thil mak ve deuh chu ni. Thlarau khawhar bai Ben kum thum chu a lo liam ve ta der mai. Zan khat chu ka bialnu nen kan intithiam lo va, thinrim leh rilruna teuh chungin ka haw ta a ni. Chutia ka haw chu in lam pan mai lovin zan tlai tawh takah chuan Aizawl chhuah lam khawdai fem tlang fianrial leh khawthlir nuam tak lam pan chuan ka inkhalh chhuak a. Thla bialtu zan mai ni avangin thla chu a la eng tha kher mai. Thla eng chu chhum hian hmanhmawh zetin an kal hliah leh zut zut thin bawk a. Hetih lai hian kei chuan ka earphone ah hla Gothic music ngaihthlak pahin beer ka in pah a, ral hla deuh taka khaw rawn lang eng de sep sep chu ka thlir mai mai a. Thlifim zawi te te a tleh chuan min chhem heuh heuh mai bawk a. Ka hla ngaihthlak lai chu off in cigarette ka tan a, chutianga thlamuang taka ka thut lai chuan eng emaw ngaihthat lohna hian min rawn man thut mai a, min thlir reng tu awm hian ka hre ta tlat mai a nih chu. Hetih lai hian zinglam dar khat a pel hret tawh a ni. Thaw ka tum a, kan inbeng kang chiah chu a ral lehlam atang chuan sihal nge ui ka hre lo, a rawn u rawng rawng mai a. Chutih lai chuan eng emawni hian min kal pel fu a ni ber hian ka hria, a rawn tho vut mai bawk. Hlauhna chuan min rawn man a, enge ka hlauh phei chu ka hre lo, mahse min thlir rengtu chu an awm chiang a ni. Thaw pahin ka aw chu kan thian hrawk a, intipau khauhin kan hawi kual a, ka bul vel chu kan en a, engmah erawh ka hmu lo va. Chutia ka inher hnung lam kan hawi chu ni, ka thil tuna duhawm lo ber mai chu ka hmuh tak ni. Ka chhohna tlang zawlah tak chuan kawr fual var ha sam dum hlap mai hi min hnungchhawn zawngin a lo ding reng mai a nih chu. Ka phu chiang kher mai a, ka tirilah ka khur der der mai a, tawng chhuah ka tum a ka thei lo va, ka rilru hria ni awm takin a rawn inher a, kan inkar kha fit 15 vel chauh a ni awm e. A ke ka hmu thei lo va, boruakah chuan fit khat vel a kang ni mai hian ka zuk hmu a, a hmel chu ngam leh ngam lovin ka en a, a var dang pup ni mai hian ka hria. A mit zawn hi a blur vek mai a, a mit erawh ka hmu lo va, mahse chiang tak chuan min melhin min en reng tih ka hria. Ka ngaihtuahna thleng chuan hmu tlang vek thei ni hian ka ngai a ni. Ka hlau ve khawp mai a, ka hlauh luat vang nge khaw dang chu ka hawisawn ngam miah lo bawk. Chutah le a kut phar chhuakin a lamah kal turin min hui a, ke pen thei ka awm lo va, a hmel chu lungngaih hmel takin ka hmu a, a hna lehkhabe vel ka hmuh theih vangin a hmel tur awm pawh ka hre thei a ni. Chutianga min hui ka kal mai lo chu amah zawk chuan min rawn pan a, a rawn thlawk ni ber hian ka hmu a. Chutah ka chhia leh tha hriatna rawn let a rawn let thut a ni ber ang chu. Ka phone ka chu a, a flash light on kan tum chu ka phone chu a lo thi a. A battery low ti dawn ila teuh lo mai. 70 lai a lo awm a nih kha. Sana ka en pah a, kan en pawhin ka huaisenna sawm khawmin tu ngei nih, eng ngei duh ka ti chhuak thei hram a ni. Ka hnung lamah chuan pen khat ka tawlh a, kan inkar hi fit sarih vel chauh a ni tawh awm e. A ding chawt mai a, van lam chu muang changin a en chho va, a mit zawn atang chuan thil tui dum hi rawn luang thla ngiai ngiai mai. A mittui ni ngeiin ka ring nghal a ni. A lungngaih hmel em em a, thil eng emaw sawi tum nei tlat hian ka hre bawk. Hetih lai hian ka hlauhna khan min kian san chuang lo mah se, min tina dawn lo a hriatna ka rilru a rawn awm ve tawp mai a, eng ngei duh ka ti leh a, a rawn hawi a, min chhan tum ang deuh hian a hmui a ti che a. Chutih lai chuan kawngpui atang chuan motor hawn ri leh hla ple sakpui dual dual thawm a rawn ri a, engtik lai nge lo bo hman ka hre lo, a bo daih mai a ni. Hmanhmawh takin ka bike lam panin ka chhuk a, chahbi ka vuah chiah tiin hnung lam atangin min thlir reng tu awm a hriatna ka nei leh a, mahse ka hawi let ngam tawh ngang lo va ni, a nuam ka ti lo va, tichuan ka inkhalh chhuak a, a chhak hla tak ka thlen hnuah chuan bike ti thi chuang lovin ka hawi let a, ka awmna tlang chung zawnah chuan chhum inkhawh chho ngei ngei ka hmu thei, a mak ka ti ve khawp mai. Ka kah kha sanghal a ni lo. Kum sangkha zakua 85 kum a ni a, kum tawp lam niin hemi kumah hian kan khua chuan buh leh bah lamah malsawmna kan dawng hle a. Kan khuaah hian buh hi phur ni lovin a ṭinin kan sawi ṭhin a. Hemi kumah hian a nei tlem pawl pawhin ṭin za ai tlem thar an awm awm lo ve. Buh leh bal a ṭhat hi chuan sawm ve lova eiral tumtu ramsa lam pawh an tam ve zel a. Buh a vui lai ṭang tawhin zawng leh sava mai bakah sanghal chu a rualin thlawh laiah an chhuak zauh zauh ṭhin a. Chhun lamah vate vengin kan buai a, zan lamah sanghal chhuak tur vengin kan hman hlel leh bawk a. Lo thlawh ṭul lai ai maiin kan ṭul zawk awm e. Kan lo tak hi chu vau hnaih lama awm a ni lo va, mahse heti chung pawh hian ramvah nuam ti mi ka ni bawk nen zan tin deuh tho sa chang hian ka thawk chhuak ve a. An sawi hmangin kan lo piah ralah chuan tlang siama te lo a awm a, chutah chuan ngalmal lian tha deuh mai hi a chhuak thin an tih thu chu ka lo hre ve a. Tlang siama chu a ni ngei leh ni ngei lo te ka zawt a, ani pawh chuan i peih chuan chang rawh, mahse i kap thei bik kher ang emaw? Vengtu hi a nei nge ni tih mai tur hian kah theih loh tawkah hian a pil bo leh mai zel a, kah tinah pawh ka tin vak tawh lo a lo ti nuah nuah mai. Kei chu phur takin ka thlam lamah ka let a, ka silai leh hmeh en te ka en fel a, tlaiah zanriah ei hun pangngai aia hma deuhah chuan tlang siama lo lam chu ka pan a, zanriah tur pawh ka bawk ta mai a. Tlang siama te lo awmna mual hi mual dung thui tak a ni lo va, ruah mawng a zawl chin a awm niin tui a tha hrim hrim bawk nen, lovah kan nei lo kum pawhin sa hi chuan an bawh thin hrim hrim a. Nei hmasa kumah pawh khan U Thansanga ten an nei a, hemi kumah hian ram an riak a, U Thansanga te papa hi an riak lut a, thil mak tak tak an tawng thin a. Zanah chuan an lo velah chuan ramhuai lo vat an tih ang te hi an hre thin a, vawikhat phei chu U Thansanga chhun chaw phak turin an lo vauah chuan tui a va thal a, a haw leh lamah chuan Nu pakhat nau pua an lo vau atanga rawn chhuak ringawt chu hmu a, khawi lam mi nge ni leh a hming te an zawh pawh chuan engtin mah chhang lo chuan chu nu chu a kal zel a, an thlam chhak a han thlen chuan chu nu chu boruakah chuan a tham ral ta ringawt a ni awm e. Mahse, khatiang thil te kha chu kum sawm dawn liam ta thil thleng tawh te an ni hlawm a, Ka theng thawngah a thawk vak tawh lo va, kei pawh tlai lam darli velah chuan ka chan tumna U Tlangsiama te thangte dawhah chuan ka thu fel der tawh. Ngaithlatute ah i van chang hma ve in lo ti mai thei a, mahse hemi kuma kan lovah hian san tamin chhuah hun bi tak tak hi an nei lo va, mihring thawm a reh deuh hi chuan an chhuak mai zel ni hian a hriat a, kei pawh chuvanga thawk chhuak hma chu ka ni. Ka thutna ah chuan ngawi reng chuan ka thu a, tho mit chhai leh vai hmite an tam bawk nen ka invai leh zauh zauh thin. Kan lo hi chhuah chhawng lam niin tlai lam dar thum vel atang hi chuan ni hi a hmu tawh vang lo va. Hemi tum pawh hi inrinni ni bawk nen ram lam pawh ni dang ai chuan a reh hma hle a. Thawm chu a reh rei tak em avang chuan ka chaw bawk chu tlai lam dar nga rik tep tawhah chuan thawm dim takin ka bar a, tam pawh ei duh lovin ka bawk tha leh a, Thangte zun bur tur inchhawp sa ah chuan ka zung a, ngawi reng chuan ka thu leh ta a ni. Hetih hun lai hi chuan khua pawh a unau hmel hai chhut tawh mai. Ngaw hnuai phei chu thui a hmuh theih tawh lo va, chutih lai chuan ka thlang deuhah chuan sanghal thawm ni ngei tur chu a rawn ri sat sat mai. Uluk deuh zawkin ka beng chu ka chhi a, ka hnuaia batling hung a rawn pelh ve leh a, sihdet a lo chhun a, kap nghal thei tur chuan ka lo inring nasa tawh mai le. Thawm pawh chu a rawn ri chho zel a, kei pawh ka lo inring nasa tawh khawp mai. A rawn thlen chho hunah ka kap ang ka tihna a rawn thleng chho ta tihah chuan ka si det chu silaiah chuan hmeh belin kan tin kawh chhuak ta vah mai le. Sanghal ngal nal ngei mai chu. Ni danga ka sanghal kah tawh te atanga ka chhutin a te berah pawh sum sarih chu a tling ngei ngei ang. Ka rilruah chuan U Thansanga kah theih loh ka kah chuan ka hlim tur zia te thleng mai chuan ka ngaihtuah nasa hman tawh hle mai. Kei pawh chuan a tlan chhiat hma chuan silai chu ka hmet puak ta dur mai le. Ka fuh tih chiang em em mai hian silai pawh a ri tawi tak mai a. A thlang deuhah chuan lum thlain a chal chang chu a zo hun nghakin inring taka thangteah ka la awm lai chuan sangha lum thlakna atang ngei mai chuan Awi ka nu, a na lutuk a rawn ti chhuak ta rawng rawng mai ni chu. Chu aw chu hmeichhe aw ngei a ni tih pawh ka hria. Mak ka ti lutuk chu Thangtea Thangte atang chuan chhukna chang pawh hre lo chuan ka thu ngawi reng tawh mai a, ka hamhaih lutuk chuan tih mai tur pawh ka hre lo. A tum thlakna lam en chuan ka thu ngawi reng mai a. Aw lo chhuak pawh chu a reh ve leh mai a, minute nga dawn ka thut chuan ka inngaihtuah harh thut a. Thangte atang chuan chhukin in lam pan chuan ka theih pa tawpa chak chuan ka tlan haw ta a ni. Ka haw kawngah pawh hian hmuh phak chiah si lovah chuan min zui reng mai a, hawi pawh ka hawi let tha ngam tawh lo va, tlan titih ang deuh hlir chuan in chu ka tlan thleng ve ta thak mai a. In ka thlen pawh chuan ka la hlau hle a, tapchhak zawla miten an thil tawn an sawi lo tawnsawn ai ngawt chuan a mi tham chu a na a ni. A tukah U Thansanga chu ka sawm a, kan zuk chhui zui leh a, a lumthlakna velah chuan thisen chu a lo baw ten tun mai. Thui vak lo, a hnu pawh kan chhui zui leh a, inchhung dung ai sei deuh kan chhui tihah chuan hnu chu kan hlo va, sahnu atanga lan danah chuan sanghal chu vana chawi chho daih hi a ang ka ti ber mai. Pi leh pute khan hetiang ramsa lian leh danglam deuh bik te hian vengtu an nei duh bikin an lo sawi thin a, kei pawh hian chu chu he ka thil tawn avang hian ka awi phah ta khawp mai. Ka pa thianpa sawi. He thu hi ka pa thianpa a naupan laia kawm ngeih em emin an naupan laia a thil tawn danglam tak min hrilh a ni a. Amah hi tunah chuan a lawina kohhranah pawh tual upa ni tawhin dawt muhlum chu min hrilh ka ring lo va, a tawngtu tawngkam ang hian ka rawn dah leh mai ang e. Kum sangkhat zakua samriat pangah khan kan khuaah hian current eng kan nei ve tan a, khatih lai khan kan khua kha in sawmsarih vel chauh kan la ni a. Current eng hi chu nei tawh mai ila, kawngpui hi kum 27 velah khan an rawn lai tan ta chauh va, hetih hun lai hian mipa naupang kum sawmmi vel harh zet mai, chhungte leh a rem remina an tirh phar reng mai ka ni a, sikul te pawh kha kal ve bawk mai ila, naupang 70 dawn enkawl tur khan zirtirtu pakhat chauh te an awm thin a, zirtirtu tan kha chuan a lu haithlak thin viauin ka ring a ni. Chutiang current eng kan han nei ta chu tute mai pawh kan phawk lek a, inah mai duh tawk lovin khawlaiah kan sikul zirtirtu Pu Zira khan thir ban ve chhan khan an tual zawl fal laiah khan tun ang laia street light kan tih ang deuh hian bulb pakhat a khai a, naupang pawnto leh puitling khawlai vei vak chuan nuam kan han ti em em mai khawp a, kum hnih vel a liam leh chuan kan light lawm pawh a reh ve tial tial a. Zan khat chu thla eng lawmin tlangah kan pawn tawp a, kan bul velah pawh tlangval ho chu an zai ve bawk. Kan ban meuh kha chuan zan dar sawm a pel tawh awm e. Kei pawh kan in lam pan chuan ka haw phei hnak hnak mai a. Haw pui tur ka nei lem lo va, keimah chauh chuan ka haw a. Pu Zira te tura light an khai pawh ka hmu thei ta. Chutianga ngawi renga ka kal lai chuan. Light hnuai engah chuan a bawmtu pheng phehlep leh rannung dangte man tum ni awm tak hian mipa naupang ni ngei tur chu a lo zuang thauh thauh mai a. Tun ang hun hunah a va han meng rei peih em em tia ngaihtuah rauh rauh chungin ka phei zel a. Hetia ka phei chung hian hmun dang ka hawi sawn meuh lo va, chu naupang che zia chu ka en zui reng a, ka ngaihbel nge a sang tual tual ni mai hian ka hria, mak chu ka ti ngang mai. Vawi khat phei chu chu naupang chu ding meuh chuan ka en nghe nghe a, keini ai sang daih a lo ni tawh nih chu. Hetah hi chuan hlauhna em em pawh ka la nei lo va, kei pawh ka kal chhunzawm leh mai a, khaw dang chu ka hawisan tawh lo hrim hrim a ni. Chu ka mi hmuh chuan pheng phehlep lam pawh a zuanin ka hre tawh lo va, a zuan apiang chuan a sang hret hret zel ni hian ka hre tawh a ni. A bul atang chuan ka en leh thin. Mak deuh mai chu tlanchhiat tih vel kha ka rilruah khan a awm lo hrim hrim a, eng nge nih chiah kha hriat chian ka duh em em a. Ka en reng lai chuan ka lam chu muang chang chuan a rawn hawi ta. A hmel chu a lo tar em em mai nih chu. Kan khaw chhunga mi ni lo tih chu hrilh nawn ka ngai lo kher mai le. Kei chuan han tih tur ber pawh ka hre tawh lo. Chu ka mi hmuh chu ka rin loh lutuk a lo ni bawk nen, min ṭhawng ang a ni ang. Zun fep te chu ka thlauh ta hial a, ka ṭah te chu a chhuak em em mai bawk. Chu ka mi hmuh lah chu a nui deuh sun sun mai leh nghal a, a hmai te kha a hmul thur ni mai hian ka va hmu a. Tlan chhe turin thahrui ka nei lo va, ka ke te chu a zawi vek mai a, reilo te ah chuan ka khaw hmuh chu a thim riai riai a, engmah ka hre zui ta lo va ni. Ka harh leh meuh chuan ka chhungte chuan min lo bual tuau tuau va. Min rawn tlawh. Kum 2070 mai kha niin ka nau chiah hmeichhia nen hian zirna avangin Kolasib veng pakhatah in kan luah ve a. Pawisa nei lutuk kan ni lo va, bakah hnathawk thei lova sikul kal ve ve kan ni bawk nen veng ta ber ve takah pawh veng mawng lam mi zawng zawng kawmthlang kawr kamah in kan luah ve a. A veng hming hi chu chiang takin ka sawi lo mai ange. Kolasib kan awm atangin thla thumna vel a liam ang tihah chuan ni khat chu ka nawmsam lo vangin sikul ka kal peih lo va, in lamah chuan ka awm a, tlai dar thum pelh hret velah chuan ka nau leh hmeichhia pakhat hi an rawn lang hlawl mai le. Ka nau hnenah chuan tunge nia tiin kan zawt a, ka nau chuan a thiannu nih thu leh kan veng thenawm maia mi in luah an nih thu te leh thingtlang lam mi ve tho an ni tih te chu a sawi nghal a. An school a kal ve nih thu te chu a sawi a, a thiannu chu a la zak zum deuh nge a tawng mawh ang reng khawp mai a, ka be thin. Biak tlang nel viau kan tum pawh chuan a rul tawk bak a min chhan meuh lo vang chuan ka be zui duh ta lem lo a ni. Chu nu, ka nau thiannu chu nitin mai hi rawn haw kawi ve ziah thin a, reilo te ah chuan mi chu a nel ve deuh tawh bawk a, a tawng duh ve viau tawh a ni. Hun a kal leh deuh hnuah phei chuan chaw te a rawn ei ve ta zauh zauh a, kan innel ve tawh kher mai. Kar tawpah phei hi chuan kan inah hian a awm chawt hi ni ber mai a, thleng sil leh insuk velah kan tangkai pui ang reng khawp mai. Hun a kal leh a, Siamtei chu a rawn leng kha ta viau mai a. Kan lo innel ve tawh nen ka nau bulah chuan engati nge Siamtei hi tiin ka zawt ta tawp mai a, ka nau chuan ka hre chiang bik chiah lo, an sawi hmangin a dam lo a ni awm e, phone a la thei si lo va, ka be thei bik miah lo tiin min chhang a, an awmna veng kha i hria tiraw ka ti a, ka nau chuan hria e tiin min chhang a, remchang hmasa berah va kan ve ngai dawn nih chu, kan pahnihin kan va kan ve dawn nia tih leh chaw ei siam mai chu kan rual a. Sawi tuma kan inbuatsaih lai chuan ka nau phone chu a rawn ri hlawl mai le. A thian te an lo ni a, Siamtei chu a boral thu min rawn hrilh ta a ni. Chaw pawh chu ei zui tawh loh chuan Siamtei te awmna lamah chuan kan unau chuan kan kal ta nghal a. An in kan va thleng a, min hretu ber Siamtei a boral ta bawk nen han tih tur chu vang viau mai a. Rei lutuk lovah chuan Siami thiante ho chu min rawn hmu a, a ruang awmna lamah chuan min kalpui a, Siami nu hnenah chuan a in pakhat zawk te an nih hi an ti a, Siami nu pawn a hrethiam hma hle a, a ruang chu chawhnu her hretah an khaw lamah an kalpui ta a ni. A ruang chu zui duh viau mai ila, an khua chu a hlat ve em avang leh sikul kal lai ve ve kan nih vang chuan kan zui thei ta lo a ni. Thisenah chuan inchhunna nei lovin a hma atanga kan inhmelhriat ni lo mah se, kan inhriat a chinah kan innel em avangin Rinaiin Siamtei boralna chuan kan unau chu min nghawng ve zek mai a, a thihhlim deuh pheiah kha chuan chaw ei peih pawh kan awm lo a ni ber mai. Siamtei boral atang pawn hun chu a kal zel a, zan khat chu kan unaua kan chaw ei kham meizial te ka zuk lai chuan Siami awmna nu chuan min rawn call a, a tuk chu Siami thihcham thla khatna a nih thu te leh Chawikhawm an tih thu te, keini pawh kal ve ngei tura min beisei thu te chu a rawn sawi luam mai. Ka nau chuan school kal a ngai nen kan kal lo mai dawn a mi a rawn ti a, E, chutiang taka min ngai pawimawh tu te chu kal ve ngei a tha e tiin ka chhang a, ka nau pawh chuan a lu chu a lo bu nghat nghat mai. A tuk chhun lamah chuan Siamtei te in lamah chuan kan kal a, tlai chaw te kan ei nghal bawk. Siamtei awmna nu chuan min chelh ve nen zanah kan leng tlang a, zan dar sawm velah chuan Siamtei awmna pa chuan a motor a min thlahin kan haw ve ta a ni. In kan thleng a, current chu a lo thim bawk nen phone light te on in indap chawp ang reng takin inchhungah kan lut a. Chawhma lama kan eitur siamna si lova kan dah chu insil thlapin a lo inrem fel thlap mai a, tin, mutbu thleh lova kan kalsan tak te chu inthlep vekin kan unau chuan mak kan ti ru hle mai a, ka nau chuan ka ni hi a lo lut a ni ngei ngei ang a ti a, chu bak ai khan rin tur hre ta lo chu ka ni tih riakah chuan kan ngai hmih mai a, zan chu a rei deuh tawh bawk nen mut zai chu kan rel zui nghal ta mai bawk a ni. Zing lam dar thum vel a ni tawh awm e. Kan choka lamah chuan chawbel hawng thawm leh gas a chawhmeh chhuang lum thawm ni awm tak chu a rawn chhuak a, min ti harh chiang ngei mai. Ka nau ni mai turah ka ngai a, ka nau va min chhang ta reng reng lo. Chutah ka nau mutna lam chu ka nen a, ka nau chu tui tak hian a lo muhil a. Tu tak niang maw tih leh khum hnuai tho len ban kan la kilh lo chu dim te la chhuakin choka lam chu ka pan ta nghal a, choka ka va thleng a, hmui erawh ka va nei hran lo va, mahse kan chawbel chu a lo inhawng a, tin, Siami awmna nuin chawhmeh a chuang tam em mai hawn ve ro tih vawksa kan hawn bela kan ruah chhuah chu a lo sa vur mai bawk. Mak chu ka ti rilru ang reng hle mai a, ka rilru te te chuan Siami thla hian min rawn tlawh ve ni ngei turah ka ngai a, ka mutsan leh ta a ni. Khumah chuan ka mu meng kar mai a, ka mu hlawl tihah chuan chaw ei thawm ni ngei tur hi rawn chhuak leh ta. A hnu deuhah chuan thlengzel thawm leh hmun phiat thawm ni awm tak chu rawn chhuak bawk a, Siami nih ka rin avang chuan ka phiah duh ta lem lo va, ka muhil zui ve ta a ni. A tuk zing dar riat velah chuan kan kawngka kik dat dat thawm leh ka ni aw ngei maina min rawn au thawm chu ka hria. Rang taka thoin kawngka chu ka hawng a, ka ni chuan chawhmeh min rawn ken a, a rem bawk a tiin ka ni bulah chuan zan lama kan inah a luh leh luh loh te kan zawt a, ka ni chuan a luh loh thuin min chhang a, thil dang erawh ka sawipui duh ta lem lo. Rei vak lo ka ni chu a awm a, a haw ve leh ta mai a. Chutah, zan lama kan cooker inhawng lo inchhin fel leh vek te chu ka hmu a, kan cooker chu kan hawng a, kan chaw ṭhing chu kan en a, hetah chiah hian Siami chuan min tawh tih ka hre ta a ni. Siami kha hmeichhe danglam ve tak a ni a, amah no hlein hmelṭha ve viau mah se chin dan ṭhing ve deuh mai hi a nei a, chhun velah kan inah chaw rawn ei hian Chaw ṭhing hi buhtle khawrh loh hian a kut a zen a la chhuak mai ṭhin a. Hemi tuka cooker ka hawn pawh hian kan chaw ṭhinga kut a zenna hnu lo awm chu ka hmu ta chiah reng a ni. Mitthi tur thla hi a lo chhuak ṭhin tak tak em ni? Kan khua, tuna kan awmna hi din tir a nih khan Sap hoin India ram pumpui an awp lai khan din a ni daih tawh a. Chutih lai chuan a awmpui turin chhungkua tlem azawng an awm a, chutih lai chuan Bangla veng tin an sawi thin a, in 30 dawn an ni awm e. Tunah hi chuan Bangla veng an tih takah hi chuan khawsa an awm tawh lo va, a chhak tlang lamah kan insawn vek tawh a. Bangla hmunah hian phunchawng lianpui mai an phun a, tun thleng hian hen phunchawng phun hi la ding a ni. Bangla venga cheng Pu Luaia chu parole niin Bangla vengah chuan a cheng a, heti lai hian Chawnchhim, tuna Champhai kan tih tak lamah chhungte kan in a zin lai a ni a. Ani hi papel leh dam thluam mai, tawng zen zen lem lo a ni a, nupui sun tawh a ni a. Nupui dang pawh ngaihtuah tawh lovin hetiang hian a awm ve ta vel mai mai a ni. Favang chu a thaw chho tan a, tualah naupang chu an pawn tawp a, chutih lai chuan naupang damlo Liankima chu a harh tha ve tan tawh a ni. A nu leh pa inchhuah ve an phal lo va, chutih lai chuan a inbul velah chuan naupang ho chu inbiruak siak turin an inhing sek sawk a, an ri nak nak mai. Rinsanga chu chang ta, a thiante chu an tlan darh sang sang mai a, an inpeih hnuah chuan Rinsanga chuan a zawng tan ta, khaw lian a ni lo va, inding pawh a tam lo kan tih tawh kha. Pu Khualte inhnuai chu a bih duk duk a, tumah an awm lo vang chuan a kalsawn leh mai a, chutiang chuan a zawng kual zel a, a tawpah Pu Luaia in chu a zuk thleng leh ta. Inhnuai a bih duk duk lai chuan inchhungah chuan per ri dup dup thawm a hria a, inhnuai a vawk hmu ho pawh an tho suau mai. Inhnuai atang chuan a chhuak a, kawngkhar chu han en a, an mei eng lah chu a awm bawk si lo. Kawngka pawh thingfak chuan a indo bawk si a, tichuan a hnau lutuk chu bak lengin an in lam pan chuan a tlan haw ta a ni. A thiante ho pawh chu anmahni zawngtu ber a reh tak daihah chuan an beidawng chu an haw ve ta niang chu an reh ta thap mai a. Rinsanga chu in a thlen chuan a hlau lutuk chu a inchhui lut khut khut mai a, a ke zungpui te chu a chhuih thi seng sung mai. A pi chuan silfai sakin engvanga chutianga awm nge a zawh chuan Rinsanga chuan an inbiruk siakna a thiante zawnna lamah Pu Luaia inhnuaia a zawn laiin inchhungah chuan mi ṭung vak vak thawm a hriat thu leh phun bul bul thawm a hriat avangin hlau bak lengin a tlan haw thu te chu a hrilh a, a pi chu a meng deuh kawk mai. A chhan chu Pu Luaia chu a chhungte kanin chawnchhim lamah a kal daih tih a hriat chhuah vang a ni. Mahse, a tupa chuan a hlauh a hlauh avangin engmah chiangin a sawi duh ta lo va, chutiang chuan, Rinsanga pawh a mu ve ta mai a, a zan mu chu a mu nghet a mu nghet lo hle mai a, a au chhuak hial a ni awm e. Mahse, engmah thleng zui lo chuan chumi zan chu an tling tla ve ta a ni. A zan lehah pawh chuan Rinsanga chu a ke nat avang leh zan hmasa lama thil tawn te vang chuan a tei chhuak ve peih ta lo va, in atang chuan a thiante ho pawn to thawm pawh chu a hre ve vek a, an ri lang lang mai. Zan dang ang chu ni se, a chhungte phal lo chung chung pawh a chhuak ru leh ngei awm si a. Chumi zanah erawh chuan kal lam chu a rilruah chuan a awm ta vak lo a ni. Zan chu a rei lam deuh tawh, thla eng lawma naupang pawn to ho pawh chu an thawm chu a reh tan ta tihah chuan Rinsanga te kawt velah chuan mihring phun bul bul chunga kal kual kal kual thawm hi an hria a, tupa zurui kal hlei thei lo ni turah an ngai mai a. Rei tawk vang a rik hnuah chuan an va en ta. Mahse, tumah reng reng hmuh tur an awm lo va, khawlai chu thla eng hnuaiah thui tak a hmuh theih bawk a. Mahse, tumah reng reng han tei pawh an hmu lo va. Tichuan, anni chhungkua pawh chu an mu thap tawh tihah chuan an kawtah bawk chuan patling lungawi loh hmel zeta a rum thawm hi an hria. Rinsanga pu chu a va tho chhuak a, a hma ang bawk chuan tumah reng reng hmuh tur chu an awm leh chuang lo. A ngaihṭha lo deuh chu ngaihṭha lo deuh chuan a mu leh ta a ni. Chumi zanah chuan thawm danglam em em hre tawh lovin an muhil ve thei ta. A tuk khaw lo var chuan zana an thawm hriat ang chu khaw pum chuan an lo hria a, in 30 kual an ni bawk nen khua chu a phan chhuak rang ngei mai le. Zan a lo ni a, veng thlang lama mi Pu Lianneka chu a thianpa Thangphuta teinah len tumin zan thlaeng hnuaiah chuan a kal chho bauh bauh mai. Pu Luaia inzawn a thlen chuan inchhungah chuan tum dup dup thawm ni awm tak chu a hria a, a mak tih chu a ding chawt nghe nghe. Uluk deuha ngaihthlak ngial pawh chuan engmah hre tawh bawk si lo, kal leh mai chu tum a. Pen hnih thum bak a pen hman lo vang tihah chuan rum thawm a hre ta. Thawm chu uluk deuh maiin an ngaihthlak chuan Pu Luaia aw nen inang riau chuan a hria. Pu Luaia chu a rawn haw tawng a, ani hi damlo hian a lo awm reng a ni ange tiin a hming te chuan a han au va, mahse chhangtu reng reng a nei bawk si lo. Pu Luaia in bulah mak ti deuha a din reng lai chuan Sangzuala tlangval senior zan leng tur chuan a rawn au va, I chau em ni? a rawn ti lung lung a, ani chuan thil hriat zawng zawng chu hrilh vek mai a, ani hi a lo haw reng te pawh ni lo maw tiin a inah chuan a han lut a. Tumah an awm lo tih hriat deuh mai hian thuk mai te chu rei tak nun tawh lohna tih hriat deuh mai hian a lo dai tak mai le. A van mak ve ti nuah nuah chuan an chhuahsan leh ta a ni. Chumi zan zan lai velah chuan Pi Hliri, Sangzuala nu zanre zunram a va thiar chuan thlaeng hnuaiah chuan Pu Luaia ngei mai chu zana daileng ni awm taka kawngkhara lut zauh chu hmu a, a rilru chuan Pu Luaia chu lo haw tawh ni maw? Engtik lai nge rawn haw leh tiin a ngaihtuah rauh rauh mai. Ngaihthat lohna pawh nei loh chuan a lut ve leh mai bawk a. A tu khua lo var a, Bangla veng chuan zual ko thu thin ṭhawng tak mai rawn keng chu an mikhual ta tlat mai le. Pu Luaia chu a zinna chuan nat lawk em em pawh ni lo a boral thu chu an rawn hrilh ta mai a. A zanmu chu zingah an kai tho zo ta lo a ni awm e. Tin, Bangla vengah chuan chhungte bul phuk tak a nei lo bawk nen Chawnchhim lamah chuan an phum mai tur thu te an rawn sawi bawk a. Khua pa ho awm ang ang chu Pu Luia vuina hmunah chuan a han kal ve bawk a, tlai lamah chuan a rawn haw ve leh mai bawk. Pu Luia thi tak chuan an khua chu an ral ṭi leh zual a, naupang khawlai pawn to ngam pawh an awm tawh lo va, khawlai chu reh hian a reh ṭhiap mai a ni. Pa ho chu inthurualin engmah tawn leh sawi awm lo mah se, Luahtu awm lo a ding reng chu tiin Pu Luaia bungrua pawh chhungten an la tawh bawk nen a in chu an hriat ta ringawt mai ni. Heta tang hi chuan eng thil mak mah an tawng tawh ngai lo va ni. He thil hi upa ho titi atanga ka hriat a ni. Sawifiah thiam harsa ka tih chu. Tuna ka rawn sawi tur hi Pu Chaldenga chanchin a ni a. Ani hian kum 23 kum khan mual a liam tawh a, tuna ka sawi tur thil la tawn lai hian keini ai u deuh mah ni se kan tui zawng a inang bawk nen kan inzui tam ve hle a, chhungkaw chanchin a chhia tha hi kan inhriat sak tawn a ni mai a, he thil a tawn kum hian inri chian lo kan nei a. Lam a hla bawk nen kan riak mai thin a, anni chu an hun har tlang tawh nen an nupain an riak mai thin a, kei chu keimah chauhin ka riak thung. Hemi kum hian dam mual kan nei a, kan lo hi a lai hawl vel a awm a ni a, kan lo mawng lam hi chu lo a awm vak tawh lo va, vau deng lamah kan awm ho tihna a nih chu. Hemi kum hian kan buh pawh tha tawhin lo a har lo bawk nen lam a hla deuh e tih mai lo chu han phun nawi vakna tur kan nei lo va, fur lai nia June thla lai hawl vel a ni tawh awm e. Chumi tlaiah chuan khua chu a eng tha hle mai a, kei chu hlo ka thlo zo chu ka inbual fai a, zanriah tur ka bawl sawk sawk a. Khaw thim tak tak hmain zanriah kan bar daih a, thosi an tam avangin kawt velah chuan thosi hlauhah vau mau ro vel chu ka mut khu hluah hluah mai. Tho len zar tho mai ila a zia viau mai a. Zanah chuan U Chaldenga te thlamah chuan ka va leng phei a, Chaldenga chu zanriah bar khamah chuan dam lui kan tih lamah chuan chakai vak chhuak vai tumin a lo chhuak daih lo ni. An nu nen chuan kan titi dun rei hle a. Reimawi tawk ka thut hnuah chuan ka thlam lam pan chuan ka haw ve leh ta a ni. Thlam ka thlen chuan ka mu nghal mai a, chhun lamah hna ka thawk nen ka muhil nghal mai a ni ang chu. Ka mu tui khawp leh nghal, zan lai pelh tawh ni awm e. Chutah chuan U Chaldenga nupui U Zarpui chuan ka thlam kawngkhar chu a rawn sawi dawt dawt mai a, kei pawh phak deuh chuan ka tho chhuak a. Thlam tlengrel chu ka sawn hawng a, U Zarpui chu tap deuh pur hian leika chu a lo ding a, an pa chu a lo la haw loh thu leh a mang a an tawh thu te chu a sawi a, kei pawh ka ngaih chu a tha zan bik lo, an pa chuan a rawn let leh vat tur thu te a sawi tih a sawi luam hnuah chuan lungnala te a tawlh thlu ni thei a, min tlawmngaihsak hram teh a ti a, nutling in tap purin min ngen tawh a, bakah Mizopa tan chuan chutiang hunah chhuan lam han sawi chi ni tawh hek lo ve. Kan lo chhak a nupa riak ve tho ram thlenga te chu ka han pun a. An nu chuan U Zarpui chu thlamah lo awmpui a, ram thlenga nen chuan U Chaldenga zawng tur chuan kan chhuak a. Lui kawi thum vel kan kal hnuah chuan U Denga chu ber phung mai hian a lo mu a, a thi tawh maw kan ti hman. Mahse, a mar te kan han dek a. A lo la awm hlauh mai. Nikhua erawh hre lo va, a taksa lang thei chinah chuan hliamna lutuk tur leh thisen chhuak awm kan hmu lo va, ramthleng nen chuan puak chhawkin thlam lam chu kan panpui ta a ni. Thlam kan thlen chuan U Zari chu a lo tap nasa mai a, thil awm dan te kan han hrilhhriat hnuah chuan. A bang ve leh mai a, a thuamhnaw te thlak sakin kan hru hul a. Chumi zanah chuan tumah mahni thlamah haw tawh bik lo chuan kan menpui ta tawp mai a, damdawi kan riah luhpui ang ang te kan pe bawk a. Tin, inzawn haw nan chuan mihring kan tlem a, bakah lam a hla nen ngaihtuah awm lutuk a ni lo bawk nen ram lamah a har hun nghah mai chu tha kan ti a. Zingah la har lo chuan feh rawn kal te puna zawn haw chu kan tum dan tho a ni. Chumi zanah chuan kan tlaivar ta thak a, a kha tawkin a tawng vai a. Tute nge in nih? Ka duh lo te rawn ti chhuak leh phawng phawng thin bawk nen a ban a invai buai vel tur chu Ramthlenga nen chuan kan veng a, mut ngaihna awm bik lo a ni. Zingah chuan dar sarih velah chuan ka lo muthlu ve zuk ni tur a ni. A rawn harh e an tih ri ah chuan ka harh kawk mai a, tuia lama kan pe thuai a, hliamna em em nei si lo chutiang tak mai a awm chu mak kan ti deuh. Chutiang a awm chhan te chu kan hre chak tawh khawp mai. Darkaw chho bawr velah chuan feh kal hmasa ho an rawn thleng tan a, kan chin te lo hrilh zelin hlang te kan siam a, khaw lamah chuan kan inzawn haw ta a ni. Khua kan thlen hnuah pawh hian a thil tawn han zawh theih turin a la harh meuh lo va, ni hnih hnu velah chuan kan pa chuan ka va leng phei a, chumi zanah chuan a lo thu chhuak peih tawh a, inthlahrung deuh chung chuan chutiang ni khua hre lova a lo awm chhan te ka zawt ta phawng mai a, ani chuan hrim hreh hmel deuh mai hian hetiang hian min hrilh ta a ni. Khatia a hmani lawkah khaw chhe hle si, khami ni khua rawn tha leh ah khan kan vau leh chakai vak chhuak dap kha ka chak tlat mai a, mawlhtu nei ang mai hian ka za zek zek mai ni. Tichuan insiamin chawi khamah chuan ka liam nghal mai a, thui vak lo ka kal hnuah chuan khua pawh a thim titih tawh mai. Torch light chu hmet engin chakai pawh sawm dawn ka man tawh. Kawili kawi nga vel ka kal khan ka chak deuhah khan ri sut sut ka hria. A thawm chu len deuh vangin sanghal ni turah ka ngai a, light chuan ka han chhun a thawm pawh chu a reh ve leh mai bawk a. Rannung eng emaw lian ve deuh ram tla vel ni turah ka ngai mai a. Luite chakai dap tuma ka kun leh lai tak chuan ka hnung lam atang chuan a tak ka hmuh loh chak deuh mai hian min su leng lawp mai a. Inring lo lai ka lo ni bawk nen per hneh tak ka ni. Ka light lah ka thlau deuh nen ka khawhmuh chu Ai mithlawn ang an ti ang tak tak hi ni. Ka bul vel chu ka kut chuan ka rin vai vel a, lungpui chu ka la vai fuh zui. Ka che thawt a, chumi hnuah chuan ka lum pup ni maiin ka hria. Engmah ka hriat chhunzawm tawh lo a ni, tiin a sawi a. Hemi hnuah hian a sawina leh a lo awmna lai vel pawh chu kan va en leh vek a, sanghal emaw ramsa dang hnu reng reng kan va hmu chuang lo va. U Denga sawisatu kha eng nge ni ta ang le?